no ban lai ta mun ral ri le mun la oma kan changin mani in rin tok na nei turin kan in sirte thrina chutiang bokin mi tu ti hriat chian lo nel ngot lo tu le zanlama mani chuak lo tur poin kan in hriat tir fo thren bok a hnuin chir le ai chuan invent film khurmai hi thil thazok ani reng ane kumsang kha zakwa somkwa pariat dai kha ani to a thiandun pani in ngai tak mai Wesley Sherman tenale Lauren Herzog ate chu mi te poina poisa thir a hmalam le hnunglam angmaya then ran theilo ti hiala an lo soi thin an ni a kumthum huna piang ni in thlani che in anin upat hleya an tet lai chu soilo an sen lai atang to in an chen na khuwa Linden huna hun an lo mangdun thin to bok Linden hi California state om Sacramento chimlam San Francisco atanga kilometer somkwa panga ahla ani a akhuwa hian mi sang ni vel chau an chenga chuwangin ami cheng te po anin hrechiang hlom viau nge Wesley pa hi mithil ti thei tak ani a sumle pailama po an harsat lo wangin Wesley nun po anuam chho khop mai adua piang anei theya ai chak zonga piang a ei the ani bera ma se in chung lama an fa panun chuan ati boy ve khop maya chu pon lama lan tir lo ram an tum thin kumte lo veya Wesley le Lauren apo chu an kop chho zela pon lam nun an ngaina tiala in chung lama an om man meu ngai lo mun hatak taka le ral ti tak taka te kalin hiking nuam an ti in sapela chua po an rat dun khop mai achang chuan sanghaman turin luile tuipui lama te po an kalfo thin bok kumsang ka zakwa somriat pali khan an pani hian Linden High School atangin an graduate aniang school tlambo rat tak le class chunga po thian te boy de reng an han pass ve chu an chung te mai ni lo an thenom khoveng te poin mak an ti zok le a an kumin achal del ve tran to boka thataka an om ve te po ringin an chung te phei chu an be se asang man viau ma se an nu kum le loka an khuwa thil thleng chuan an khopum pui chu abar khai chiang le hemini atang hi chuan hemi te thian dun pani hi engkima mi te chuan an ring hlela anin hnaya om tur po in tu man an du lo Linden khomei chetli rol Chevy Wheeler chu October ni som paruk sangka zakwa somriat panga khan chin hriat lovin abodai maya khamini khan jinglama chuan school aron kal nge ya ma se chotnulama ero a na hriat ani to lo thung a thian te hna alo hril angin engemoti tur aneya ami pathian te nen khoya emo ani mu khom don thu asoi hlim takle phur tak maya Chevy school a chu san chu a thian te tuma chuan chu nungchunga an mu top na tur ani ang ti an ring phak bik lo reng chutia tlailama Chevy chu aron ho tak silawa chuan a chung te chuan thu nei tu te an be popa an ni chuan Chevy chua puinia an rin an handap ngal wata Wesley chunga an mit afuta mitela chuan Wesley swalzia chuan hrevek si a Chevy bo chung changa rin hlel a han kai ta ka phei chuan Chevy nungchunga an hu let an be sei lo ru hle chuti lain asangoi zom puiber Lauren ala chu thilruk ching tak mai tuna po dan phalo thil tol ru thin ni arin zule drugs po ti fo thin ani si a then ka soidan phei chuan an pani hian drugs chikhat methamphetamine antidun thin ni in an soi nge bok chuti lai mekin Chevy leizonu chuan police hna chuan Chevy chuan abo mani chi khan Wesley tenen marijuana zuk an lo tum thu a hrila heng thil an hriat te awang hian police te chuan Wesley chen na le aram wana akal na thin de thleng chuan an dap tan ta a ramlama sapelna akal na lama abu pe sak chu an wa mu fu a chuta chuan an rin helang nge in thisen hnu ma an huta atir chuan asaka thisena an ngai phota chu Wesley soidan po ani reng ani atu soirin omle na chan pakhat chu hemini hian sakhi an lo kap chi arenga chu ei khomin in lama po an ron hon nge ma se police te chuan chu thisen sample chu an la thowa laboratory lama endik ani chuan Chevy thisen nen alawin mil chia mai chuan Wesley a police ten an rin hlelna chu atizual sawa chu mirin hlelna ber cha tur chuan Wesley chu Chevy bo tu khan Chevy te na hian a motor pickup in alo vakala Chevy nu le pain an fanu omna an lo zo chuan chan po chang thadu lovin engtinia thileng kim ka hriat vek bikang ti in alo chang liam vel mai ani ome
engpo chu ni se chutia asapel na hmuna thisen le Chevy thisen aloi miltak sia chuan police te chuan Chevy bo chana Wesley lo chu pu tur tang omin an threlova amar chu khati hunlaya DNA analysis technology kha tulai mi ang changkang le tha ani lo wangin thumor bok na turatan chuan ala tok silo police te chuan evidence tang an hanjong le viawa ma se an muthei tamai lova Chevy thatu chu Wesley ani ti chiang ruviau ma se evidence thatok tak an nei lo wangin an man thei ta bik lova atopa chuan Wesley chu an chu azalen le ta top mai ani chin riat lova Chevy abo tangin kumsom pali lai avele to a Linden khuwa po aral muangin atam zok chuan Chevy bo chungchang kha an manghil to ma se thumhnu kai thole turin November ni sompali sangkha zakwa samkwa pariat khan thildu omlo tak an rele ta kumsom ni panga upa Cindy Vander Hayden chu achung tele athian te chuan a omna chin an relo le tatlat mai abo mani lok hian Cindy hian chhun cho a eya anhuwa anu nen bazar le in a bazar zo hi Linden in huna karaoke turin achuak kha ani a Linden in hi Cindy te bar pahnih nei zinga pakhat zok ni in anei zon na ve ber ani a lun po alun ve khop mai heng bar pahnia te hian Wesley le Lauren po anon kalve fo chen hemini takhian Cindy chuan akar chu apa bar pakhat zoka anu chian nuwa a thian nu avasom le phota ani nen hian Linden in lama hian an kaldun ta ani an pahnih hian an zaya an lama nuam po an tidun khop mai chuti lai tak chuan Wesley le athiam pa Lauren po chu Linden ina chuan an ron lut ve chi a Lauren le Cindy u Kim Vander Hayden hi an loin ngai zon ve zoi to wangin Cindy chuan an pahnih hian thatakin a pe ve maya hun engemaw chen chu pangai takin anin kom ho ve mai bok zana lo reita ka chuan hote po a hun don ta Cindy chu thenu chuan akar da na lama a motor chuan awathla a zan po ni to lovin zingdar ni lam ani to zok ma wangin anmut a chuak tun to hle a hei wang hian Cindy chu him taka an in a thlen theinan hian a thian nu chuan an kot thleng a zui nge nge engkim felvek tura angai hnuwa a thian nu hian Cindy chu a le chan ta chau ani Cindy in a thlen hian anu le pa te chu an lo mu hil to a ma se hnuwa anu le pa te soidan hian concrete home kan ria a Cindy ni tursa kan rin wangin kan ngoi maya atlai to em awangin thopo kan thope talawani ti in an fanuin in a thlen da ni a an riat an soi amai ro chu Cindy kong ka hong thom ria ni a in soi si kha in chunga Cindy chu hmu tura om der si lo chuti ni chuan Cindy khan in chung alut mi alo em ni don pindan khoimolaya alo omring zo kem ni ti in an han zonga an hmu chuang box si lo an mang ang tan ta hle a zanlama mu thalo hian an ha thona lama ma takin alo kalde em ni zok chumi hretur chuan apa chuan an motor chu la chuaka Cindy om theina om zong zong chu awazonga ma se khoya ma chuan afanu mel hmu tur a om si lo an beidong chuan police an pun tangot mai ani an hu reivak lawa chuan Cindy car chu thlanmual lama an hmu thu aron soya police tian wa thleng hal thuaya an han endik chuan car chunga Cindy purse poisa le mobile phone te chu alo la om thlapa ma se ama ber Cindy ro hmu tur a om lo thung police te chuan thil engemaw fel lawa omani ti an thenghal maya Cindy hi nungchung an hu po an ring ta chi alo chuti lain car omna hnu ma le a chung vela chuan in ti luina om hnu ma engma hmu tur a om box si lawa an ril ru a buai ve hle khutlang mi le sa an fela Cindy chu adam emo athiamo talpoa hmu le tumin mi sang chuang aron thok chuaka khuchung le pon Cindy omna turom ang an ngai te chu an dap chiam mai ma se kar khatngot an zon hnuwa po eng anang thei si lo mi puilam an beidong tran to a investigator lam eroin beiseina an nei sang tol thung investigator te chuan Cindy bo mai hian Wesley le Lauren te an om ve a an ni hi amun nung ber tu te zingami an ni hetiang do bok hian Chevy bo po khan an ni hi amun nung ber tu te an ni a hei hian engmo takin in thlunzom na ane nge an ringtlat ane hei wang hian aruk te in Wesley le Lauren a kalna thin hun fian rel an hria the piang chu an dap char chara engmo tak hnu ma an hnu chia hlo an be sei ane
ma se an dhutu sam chuan humai bik lova beidon ero chuan tum hau chuang lo Cindy a bo atangin thakhat chuang anita a kumsang kha zakwa somkwa pakwa thlatir lam khan police te chuan Wesley motor chu aruka enfian hun rem chang an nei ta hlau maya motor chu du to ka uluk theyang ber an han en nu chuan thisen nu ma achunga an muta a chu la in DNA analysis ti tir ngal thuai ani a Cindy Vander Hayden DNA ne allowing mil thlap mai police te chuan Wesley rin let na man ruwa thatak ani le ta phota a aya evidence thale zok nei tur chuan a thiampa Lauren hi engtin tinemo ve thlema in puan tir ani chu har sa deuh don ma se an hlo thlin nge ero anin ring ve tlat thung Lauren chu investigator ten an han kom ranga a tir chuan engma a soi thadu lova ma se hnuwa an thil ti diklo an rewai ani chuan adin mun chep tur zia te an han ria tir hnu chuan a hlau thong vele ta dewaniang asa himna be sein a impuang ta nge ani Lauren hian Chevy Cindy kha an tha nge ani thu a soita a Cindy bika khan in a thleng tur kha Wesley le Lauren hian Cindy kha lo zui ru vereng thovin in a lu ma in an kova andam doi met ti puya chuan an soma Cindy chuan alo pom ve mai bok ti chuan thamolama chuan kalin met chuan ti hauta a damdoin han ruita ka chuan Wesley kha abuai ta thlata Cindy chu hote te a hnial renga ngeom tak takin a tong khuma adin mun a hlo om ti a hriatin Cindy chuan tha takin Wesley chu a chang zela ma se chu po chuan om zia anei lovin Wesley chuan Cindy chu kut a thlak ta heti lai hian Cindy hian Lauren atrampuina rondil loma ma se Lauren hi a thutlat ni in a insoi atopa Wesley hian Cindy hi che theilova siamin apong suala chemte na rok chu a vit suita ani Cindy chungchang ni lo until ti sual dang po Lauren hian apong nuala an mi tha ma sak per chu Howard King le Paul Kavanagh ani thu asoya hemi te pani hi kar an chuang lai an ka hlum thu asoi hemi hnulok hian Henry Powell apo an ka hlum le thu asoi bok anu kumlea apo meiche pakhat Robin Armstrong an pong sual thu le an tha thu asoya Armstrong ruang hi saruakin an kalsan nge tin kumsang ka zakwa somkwa pali deya yuta munaram wak mi thi chungchanga police ten a case an la chui chu a theilo po Lauren hian asoi tela hepa hi Wesley tha ni in asoi bok asoi danin heram wak mi hi akongkan lai an hua anni thian dun pani sapela kalve tho chuan silai an kenga Wesley chuan chan le wang po om lovin chu pa kongrong kan mek lai chu akap le tol maya aka chanber nia asoi po saka tur an mulo wang mai alani zui hengai puana te hian Lauren hi ein soi thiam theile a until sual ti po Wesley ti veka pu a ani chu Wesley ti tura atianga phurlo chunga ti ve mai thin ni chawin ein soi engpo chuni se hengai soi thiam na te hian athu boy or tura a chan him zawangem Wesley le Lauren te thil sual ti hi aturu ema wang le atam ema wangin media lam chuan the speed freak killer ti in an soi pha hialane kumsang ni pakhat khan court chuan heng tual thatu pani te chung thu hi angai tu tanta a Wesley chungchang hi ngai tu masak jok ni in an puna chuan a phana sa hle a tin chiang taka an thil ti sual an ria ta te po Lauren chu apu char bok ma se thu nei tu te thutluk na chuan Wesley chu Vander Hayden Howard King Paul Kavanagh le Chevy Wheeler te thina thiam lo chantir ania first degree murder thu boy or tir anita ani Wesley hi adang dai ve khop mai hetia base tu reng anei to lo nu po hian ala lul le a investigator tena an thu zo fi reng engma ala chang thadu chuang lo investigator tena ami tha ruang apaina zo chua antum te chuan dollar sing ni ala phut hem mai aphu dangza poisa hi nei se engata ni ati chuang ang ti chu mi te mak ti ani a atam bere ro chuan afapatana hnuchi atum ani an ring mase athil phu te ro thu nei tu te hian anti hlotlin sakta lem lova heti lai hian mi puile mi ti chung te lam atanga ruang zong chuak turanorna anna sa hle a thu nei tu te chuan ti ngai na dang hrebik lo le ami tha te ruang apaina asoidon ani phot chuan thitura achung thu anrel po sut le in dam chung lungin tang turin anti so kang ti in an han thlema
Mase Wesley hian adu lo fit thak thung Lauren ero investigator ten thu an han Zofia chuan azia omviawa court chuan in Wesley thil sual ti na asangoi zon pui ti in kumsom sari pariat lungin tang turin achung thu arel saka hei hi kumsang ni pali khan Lauren hian court lama appeal le in he appeal hi a hlo thling thokhat aniang en thak zui tura chho leilo kanita ani Mase chu chu mi pui lama tangin tawdal na anasa khop maya court chu athutluk na sut le turin kong tepo zo hial ani a California County lama engkhua ma chuan an khua cheng turin an lo du lo poka atopa thunei tu ten ro man na siamin Lauren hi jail bula ina an chen thir ta top mai ani hetianga engkima athurwal pui athuzep thelo wanga zalen taka han om tapik chu Wesley ngai dan ani ta hau lo mai thil sual ti in angrenga ani chu thitura achung thu rel ani a engkima akopui Lauren ero chwa zalen ani ta chu alung oi theilova Lauren alaka chuan thinremin phubalak dan mol angai to ta chuwangin engkim mai Lauren ne na sual rong an lo bol dan chu investigator te hna chuan ril thale in an mi tha ruang an paina zong te po ril vek atiam ta a he thil hi Lauren tan chuan thil ngai that thlak tak ani bik lo azalen vedon chia tuna Wesley impona wang chuan jail bang bok azut vele thei thlata chu mai ani lo Wesley chu jail atang aron chuak ve thei hlo emo ama zok hi jail alut vele hlo ani chuan achunga hian Wesley chuan phuba aladon chiang si a atan chuan engkonga ma himna a om ta lo ani pumro le thahruya a hnelo chiang si a chu wangin hantinga inawak a hrelawani ange kumsang ni som pani January thla khan ai oklum taringot mai ani heti meklai hian bounty hunter pakhat Leonard Padilla chuan Wesley chu amitha te ruang ada na soi turin a thlem thlu thei hlau mai Mase hei po hi a thlon mai chuan ani bik hau lo dollar sing thum lai mai alo pek wang ani mani boy an boy lai chuan miche pakhat hian police te aron call nola kumsang ka zakwa som kwa pariat dai to a boyna ato dan le chunga ma ti boy tu te chu Wesley le Lauren speed freak killer tia an ko te hi an ni ngei thu aron soya khale chen alo ngoi bo pui chan po soi chua chu a huai se nein atlin thlot lova ngoi bo mai kha asahimna ni zo ka a hriat wang ani asoidan chuan khamizan sangkha zakwa som kwa pariat kum khan ka thenu nen Dan Delta College a kan kala kan hole hian zandar kwa vel ani to ka thenu ka thla fel hnu chuan ka kar chu Bank of America kota ka ti dinga poisa ka han la chok zoka kara chuan ngai thadewin ka lut le mai chuti lai tak chuan van motor chak tak mai kalampan ron tlan hi ka hmu a ka kar dana chuan an ron ding chata boina a om don ani mo ti in ka chungrila chuan ka khurung hal der mai ti chuan mi papahnih hi motor atang chuan an ron chuak ta a ka kar lama chuan ron kalin kongka chu ron hon an tuma ma se ka lo kal hlo mai an ron beng ridot dota ka hlau lutuk chuan kar chu ka tinunga chak takin kanin lampan chuan ka tlan hota ani tunge an ni chu ka soi thei chi to lo ma se tu hnuwa Wesley le Lauren te thlak ka en hian hemi te pahnih chi hi ni in ka hretlat ani ti in a soi henu Hilton hun lai vel hi Cindy Vander Hayden bo hun lai vel kha ani mela Wesley le Lauren te ran hun lai tak ani mel bok engpo chu ni se henu thu soi atang hian thil han hriat ber lutuk tur chu om hran lova amai ro chu the speed freak killer te atanga dam chuak om chun ani mel ta ber Wesley khan Leonard Padilla ne na chuan ami tha ruang da na kha aril thange ya mep mangina ziaka chumi zuzui chuan thunei tu tenen Linden khokianga tuichhun chua pakhat an man to lo lam chu an vapan ta a asoyang nge in he hmuna hian ami tha ruang te chu alo pai thin ani nge yang mi hring ru ro sang kha chuang zet mu chua ani a FBI evidence recovery team te po pun ngal thuai ni in ani nen hian engkim felfai te karua manin ru ro te chu an la chuaka DNA lampo an test vek ani hian ru ro mu chua chungchang hi March ni som thum sang ni som pani khan mi pui hriat tura puan chua ani a hemi zuzui hian midang te po in chin hriat lawa mi bo an ron report nga zunga chungzinga langsar zo chu kumsang kha zakwa somret kuma Stockton California hmuna meiche tlei rol pani bole kumsang kha zakwa somret palia meiche tlei rol kumsom pokomi Kimberlyn and Billy bote kumsang kha zakwa somret panga a
kumsom paruk mi Joan Hobson i bote an ni a an ru ro phorte kha DNA manga test vek an ni nuwa heng mi chethle rol te po hi an tel nge ani ti fin fia ani a tin ru ro zinga hian no sen pakhat tunge ani an hriat chhuwa zo tak lo po a om tel bok he tui chhun chhuwa ba ka hian thlanmual pani Wesleyan amitha te apaina hmun nia an soipo an enfia le ngala ru ro tam tak zinga Chevel Chevy Wheeler ru ro le Cindy Vander Hayden ru ro po mu chhuat tel ani ta bok The Speed Freak Killers pani te hian mi engza chi nge an tha ti hriat ani lova aladam zok Wesley hian an mitha te hi an tam thu le an vai a chiar sen bik lo thu a soi wangin police te hian heng misual chet tatlaya chin hriat lova bo an mani tha ni nge ya an ngai zong zong tenen Wesley le Lauren hian mi somsari pani zet that ni in an ring nikum march thlamai khan Linden Khobul San Joaquin County tuichun chua bok thingtlang lo nei tu pakhat hian mi ring ru ro a mu chuak le chiama heng te po hi Speed Freak Killers te mi tha pai khom tho ni in police te chuan an ring tuna hian Wesley Howard Sherman tin hi kumsom nga pangami ni in thitura achung thu rel fel to ani a San Quentin State Prison California atang mek